kan Pathian hian enga ma voi khat ma eng tika ma lungaya mang ang lo turin min dua Philippi bungli chang ruka chuanin enga ma mangang chu achiang vewin ka hria ro chumi aya chu nge kan ti thei chu eng kima trong trai le dili na ti hemi thu hi chu kan hretlang toin ka hria ro kan mangang theia chumi aya chuanin kan trong trai thei I trong trai lo chuan I mang anga kan lungai thei chumi aya chuan kan Pathian hi kan fak jok thei kan Pathian kan fak lo chuanin kan lungai thei du thlan na chu kan ko taw kan Pathian chuan enga ma mangang chu min ti eng wangin mo a chan chu mo mang an hi thil a thak thil eng ma lo mai thil om je om lo thil mu mal lo wa ti ni chu ama saber a chuanin ama saber ti mela thil pakhata chuanin thil hote te hin kan mang thina ni enge kalandan engtinge ke in cheyang engtin nge min soyang engtin nge min hu dan ti te ni tla pui thina tla then hi phei chu chu tiang chu kum nga po kan soi tho pei la wang tro thil kan ngai to te chu nakina chuanin la ral fek tu ran kan mangang don rawh ani chuanin chatu ana dei tu thila te chun mangang jok ro min ti nak tu po dei lo tur thila khanin lo mangang to su che kan Pathian hin mangan hi thil om je om lo atir mot lo thil pa ngai lo ni dan phung ni ro kan Pathian hin min siam dan ni lo lut tu kan ni ti Pathian thil siam sang hi en ni la an lung ngai lo an mangang lo re sawa dei en ta cheu an tu lo wa an che khol he big lo e tur kan na yang em kan I khol nem toim ti ve lang boi lo ma se kan Pathian a siam tu hian a chom reng tho sawa ai thot chu ni hlu jok lo ven ni sawa po chong chu nang phei chu a chom do em che ti ring top mathaya bung luk sang som ni le pre le ni kwa chuanin in sil fen chu eng thu ange in lung kham ni ram tu tin par than je hi that takin ngai to ra u na an thok lo la po an kai hek lo Solomon a me po kha aro puina zong song ai thum khanin heng tu tin par pakhat po hi athuk lo ti ni chu lungaya mang ang vak hi Pathian min siam dan ni lo ti hriela mang an na hian min pui dong lova I mang an wang khanin thil thak dang lam dong lo mathaya bung luk chang som hele pasariya khan tin nang ni zinga lung kham mang an wangin tuinge ma ni dung lam tong khata ti sang chung thai ti ni chu I mang ana I lung le wang khan I thau pha lo I cher pha lo I san pha lo I toi pha lo I len pha hik lo I lung le wang khan eng ma eng thak dang lam thei chung lo ti hriala inuna buaina I to awanga I mang an khanin malami pen tur ada ti hriak che I mang ana I lung ngai awang khanin I hun kal to kha athak dang lam thei lo ti hriala hun kal to nia eng ki ma thleng vek to ti hriang che I hun lo kal le tur chu athunun thei hek lova I mang an na tang khan I thunun thei moti mala I thunun lo ani ti hriang che ti chuan kan hun kal to athak dang lam thei lova kan hun kal tur athunun thei bok si lo chu enge ti thei I hun man me kha ati che thei ti hriang che kan Pathian in enga ma lung kham su a chan chu in pa wana mi hian a en ko lang chu a chaw mang cheu min ti lo kan no ban deu lai chuanin thileng ka du chuanin ka pa bula ka soya ka pa chu ka du ka pa chu min lei ro ka ti thri engting nge chu ka du chu min nei sakang engting nge chu ka du chu min lei sakang khoi tangin nge poisa na yang ti ka ngai tu ngai lo a chan chu mo ka pa mo phur na zo ka ni to ka chu min ti sak lo tur chu ka pa mo phur na ni khoi tenge poisa am huang ti chu ka pa mo phur na ni ya ka pa ti thu na ni to ka chu khata khanin kei kha ka lo lung ngai ve va kha ngai lo re ka lung ngai lo re tam tak chu kan pa vana mi ti tu khi kan lo phi ve chung je la kan lo mang ang ve chung je la ama kuta kan dang ngam thin lo
ama hian kan rin adu em ama rin na kan nga bur hi adu ni engkima ilo mang ana ilo lung kham ve sakhian mo keima in ka ti thei Pathian ka nei lo iti na ani ti riang che kan Pathian thajia hi i hria chian chuan mo i mang angin i lung ngai mi lawa mathaya bungruk chang som thuma chuan chudi chuan ram nim voin anganu atuka thuka tuale mai turma Pathian in chutik kova chi chuan o nang ni rin tlem te u silfen apezok em dong lo seu em ni ati sin ram nim tak nial po chutik kova atseya en kolpei chuanin ke ni pheju min van ngai tua dong tak em dro heta asoi zia ber chumo inun kha ama a en kol tu thu asoi se asoi chan chumo nang ma kha ku isu ji shadwel cross kha en calvary tlanga kan tan cross a khen be ani khang go itan katana sinathi chu chuan i hlut zia tirang ching khop na tero mi chang kai lo mi mawlh ni lo ti riang che i hlu sin a chan chumo Pathian fa in tlat khang i lo lung ya i lo mang an kha Pathian thadzi i hria chin lo na te ni chuak ti riang che kan Pathian thadzi ti kan lo thei le thin tero athu thiam te kan lo thei le thina kan mamo apiang min pek tu thu soi de kan lo thei le thina ma se chung zong song a thlen don chu mo ama kan rin ngai irin lo chuan nang main ikala nei ti riang che irin phot chuan Pathian ro pui ji ho ma ti ilung ngaya imangan chuan Pathian thadji i thei ngil ti na ni lali chuwa kan tan cross a thi khan kan har sakna lian per min lo chin fel sakwa saktua na chan dang na aya har sakna lian hi kan nei lo thing chumi kan har sakna lian per chu cross a chuan in lali chuwa khanin min lo chin fel sak tok ti kan ri chumi kan rin pho chuan eng wangin nge aya te jok chu min chin fel sak thei lawang hi lo ngai to ve chin te Pathian in van ram min kai tir ve do ani ti irin chuanin i thil nei lo te chu a pek chenga tinge irin lo a aya lian zok irin chuanin a aya te zok chunga tinge irin thei lo chatuana chandam kan ni theina turin thil ro pui tak min ti sak ti ringa ma se inu pui pasal tur chu a pek thei che iring tat lo te ro Dunga nu pui pasala kana yang na aka mu vengin khoi school angi ka kalveang nga tinge khatiang thil mai maya khanin irin thei tlak lo thil haute te ai rin thei lo chuanin Pathian ring lo mi angin i che ti riang che ilung ya ilo mang an ve hian mo kan Pathian hi ti lungai ti riala fasha ang mai lioma panei lo ang mai liom ti riang che voyeng za tam nge Pathian in imamo a hrelo ang mai lo om to keima ania kanin ngatlu tuk thina thil eng po keima ania ti effect kan lo tung thina i thi huna hei lo enang che voyeng za tam nge ilung ya imang anawang hi anin hlo cham na kong i lo zoa hlo chamai lo om to ti lo enang che Johana bung som pali chang khata chuanin in thin lung mangang su se ti chumi aya chuan Pathian ring ro ti chuan keipo mi ring ve ro ti engtinge kan mamo min petur hianin kan rin theiang olsam lu tu ti hian lo ti ve ni tinin veng tur che in lo ti lang che jingkarai thopian in thian lo soi thin che lalpa chumin veng tu ani ti hi thutluk na harsa inuna siam nga yo una lalpa chumin veng tu ani lo ti thila ni khata voice panga thleng pon lo soi thina se imang ana ilung ya piangin lalpa chumin veng tu ani lo ti thina se
Johana bung som chang som pali le som panga khanin hian soya ke zung berang veng tu thra kan hiti lalpa chu min veng tu ani kan ti chon tuwe kan soi isu kan soi na ni aman berang veng tu thra kan ni e ti sin berang veng tu thra kan ni ya pa in mi hriat le ke in pa ka hriat ang hian ka ta ka hria ka ta point mi hria ni tin berang te tang chuan kanun ka pe avan ro pui tak em te ro panina chuanin ithil ti pianga lo da ma saberang che hi poi mo khop mai ithil ti pianga lo da ma saberang che mathaya bung rup chang som thum phata changa som thum pathuma khani chung zong song chu in pa vana mi a shereng ani ti kan mamo a shereng ti hriam kan dil ma point kan mamo a hre to ni I pian ma tangin a hre to chia thili dil ma point ni mo hria ka pe yang che atia mai thei ati lo ka pe yang che ti inuna ida ma sak per chuan adu anga inuna I man tla chuanin a pe em ang che hi du chu ilunga ya imangang kan Pathian inuna a ma sak per ida nam ti na ni ya lalli so hi inuna ida ma sak per hian ingai hlujia ingai poimo zia I tina ka chu chuanin tam takin mang anna ilungai na tu kha afeng to na ni thil tam taka chuan khovel thila te hianin kan ril ru hi kan pe thei lu ka chumi chuanin mang anna lungai na min thlen si thina thileng pola li suaya mangaya du so kan nei hianin chumi chuan nakina lungai na mang anna aron thlen thrin ni tin hian thu na siam tu kan nei ya tu ta na nung tu nge kan ni ti le enga ta na nung nge kan ni ti hi a chan na chu kan Pathian hi lo ne se mitam takin kan lung kham em ei chu sum hi ni engang pon nei tlemin nei tam mai la kan buai tho kan nei tlem le nei tam kan duwa kan nei tam le da that na tu kan zonga ven him dan tu kan ngei to man dan tu kan ngei to hum him dan tu kan zonga tro khang thil ho mai kha Pathian in lung kham su ni ti mathaya bung ru chang sum thum pali a chuan chu ti chuan atu ka tan lung kham su atu chuan ama tan a lung kham chok ton sia ni khat atan ni khat shon chu to kan ni heng chang hi kan pom tlang hun kal to le hun lo la tu I thak thei lawa vo in hun hi poimo ti hriam che kar tin hianin I lo lung kham ve vak lo tu ni patio chung chumo ni min le nak tu kan chan chumo kham thil patia khani eng mai te tlat lo nak tu ka thil lo thleng tu I lo lung kham vak khani voina Malsawm ngai dum tu ri ti chevek the I hona tan thil chui lo duan lok the rem ron te poi lo siam ve ti lo chu a tha lo no ma se mang angin lungai kher su che duan lok chu tha ma se mang an chu tha nak tu ka tan rem ron na siam thei ma se nak tu vai jeng thei voina tan so in the ni kan ma hun tur zong song voi le khata tom fek ta mei la chuani kan tan khor ri ta ni dong tu ma se kan Pathian hi lo thak ko ni khata ta ka song pi le pali min pe ya voi le khata kan ma hun zong song tu kan ton fek lo na na ti chu tiang tong vek tur chuan kan in pe lo sing kan in pe thot lo kan ma hun tur ni din kan tong chho se a ti hriam chu mi tong tur lo chuan kan in pe kan in pian itero achan chu lalpa chu vek tu ni wa